nu leh i pa ten i kianga awm nuam an ti em? Tuna i nu leh i pa bulah an awm lo a ni thei e, an awm a ni thei e. I kianga awm kha nuam an ti hliah hliah em? Nge an hlau che nge? Mizo thalai te zingah khawvel pum huapa mi tam takin an tih ṭhelh chu hna an lo thawk thei a, nu leh pa an lo chawm let ve hun khan nu leh pa te thurawn pawh an ngaichang tawh ngai lo va, nu leh pa chuan rawn vin ta khur khur mai a, nu leh pa ten an hlau ta em em mai a, thu ṭha pawh an hman sawi ngam tawh lo nia. Chutiang fanu fapa chuan chhandam an nih kan ring em? I lo thaw thei lo hawn ta, nu leh pa chu ral hlami i chawm a ni thei e. Sum leh pa i thawn thin avang khan ral hlam i nu leh pa kha i thu thu awm turin i control palh ange aw. Pathian pawi sawi ang. I ka thu angin awm lo chuan pawisa ka rawn thawn tawh dawn lo che tih ten in vo khur khur kan vo khur khur ngai em? Kan ti ngai lo ni chuan a lawm awm hle a. Kan lo ti tawh a nih chuan vawiin atang hian Pathian hnenah ngaihdam kan ti la tul a ni. I dam chhungin an thih thleng thlakin i nu leh pa chawm mah la, an lo chawm tawhna zawng zawng che leh i tana an thawh rimna kha i dam chhungin i rul ngai lo ang. Tuman nu leh pa min enkawlna leh an mi hmangaihna ka rul zo ta ti thei he khawvel e tunge awm ngai ang le ti rawh u. I pa dam loin i nu dam loin i tleivar ngai em? I dam lo khan i nu I pa an tleivar thin asin. An ei tur ei phal lovin ko line leh na te min ei tur tha an lo pekin i ei atan ka ei atan an fun haw tang tang thin ani lawm ni. Ka lo thawh ve theih hun a lo thleng ta a, hawinia ka lo chawm let ve ta a, ka thu thuin ka dah ang maw? Ring lo mi ani mai thei. Rinna chak lo tak mi ani mai thei. I pa nungchangah, i nu nungchangah thil fel lo hmuh in i ni maithei. Chung avang chuan zah lo takin i pa kha i ti thiang reng reng lo. I nu leh i pa chawimawi rawh tih hian pa fel leh nu fel, pa fel lo, nu fel lo a huam vek tih hi vawiin kan hriat avan pawimawh em tiraw? Nu leh pa te chu nu leh pa an nih vang khan chawimawi tur an ni ringawt mai. I nu leh i pa kha lehkha a thiam lo vangin i hmu sim palh ang e. I pa zir ai sang, i nu zir ai sang i lo zir ta ni a, i lo hre ta lo, i lo fing ta a. I mawl emai i ti palh ang e. I dinhmun ang din ve, i pa pawn a duh a, i nu pawn a duh a. An pianna hmun ten seilenna hmun ten a zir lo a, chung chu hmuhsit nan hman chi a ni lo. Nu leh pa te chu leilung fitna ah keini fate min tluk lo a ni thei. Mahse kan nu leh kan pa an nih hrim hrim avangin kan hriat lo hriat an nei tih hi hriat tlat tur a ni a. An tawngkam khat Pathianin a ngai pawimawh em em a. Nu leh pa rilru tihnat te, mittui tih tlak te hi malsawmna dawn theih loh, a bik takin thlarau malsawmna an dawng ngai lo. Pathian an tih lung nih loh avangin chung mite chu Lalpan mal a sawm thei reng reng lo a ni. I nu leh i pa ten i hmangaih tih an hriam. Kan fapa hian min van hmangaih ve aw. Kan fanu hian min van hmangaih em an tih i ring em? An tih theih a pawimawh ni. Nu leh pa te hian hmangaih taka duat an phu teh reng nen hian mahni nu leh pa te laka hmangaihna leh lainatna lantir ngai lo tha lai ka la hmu teuh mai. Midang an duh zawng te lakah lem an thil phalin an duat em em lawi si a, heng hi Pathian duh zawng a ni ang em? Teuh lo mai, hmangaihna te induhsakna te leh hlimna te hi mahni inchhungah ni anga eng tur a ni zawk e a lo ti a ni. Nu leh pa te hi. Kan theih tawkin kan duat tur a ni.